Awle thlirtute in zavain chibai leh vek ule, mahni hman hun an tan ve leh chawt zel mai ila. Tun tumah chuanin CM video kan inho ve thung anga kan Chief Minister Pu Dawman hei YouTube channel a nei a tangkai khawp mai a, amah chet velna leh thil program an neihna thenkhat a kha a rawn dah lang thin a, a channel lamah hian a rawn dah thin a, a en duh tan chuanin en tur hi kha tawk hian a awm ve reng a. A channel pawh hian enkawl tha viauin a hriat a, tiang chu nia hei mahni khanin Jess Hmar khanin Donald Trump a video a rawn react a ka en reng mai a, Donald Trump a US President thlan thar a nia, a boruak len lai takin rin lo lam takah Ultimate Fight lampang kha lo va thlir ve, insual kha lo va en ve a, mipui lawm a hlawh khawp mai a, thawm pawh a ring a ngiang mai a. Tiang chu nia. Amaherawh chu comment thenkhat kha kan en a, comment tam takah khanin CM, Chief Minister Pu Dawma nen an inang khawp mai tiang chi kha tiang lampang kha comment lamah khan inhmuh tur kha a awm thla nual mai a. Kan CM pawh hi lo tehkhin duh tan chuanin Donald Trump-a te nena lo zu tehkhin te pawh kha a rem lohna pawh a awm chuang lo a tin eng nge ni Delhi Chief Minister ni thin Arvind Kejriwal-a nena lo tehkhin na kha tianga lo khaikhin te pawh kha kan awm nual a ni. Le kan tawng thui lutuk lovang a video kan en ho tawp mai dawn a ni. Thlir ho nghal ang. Han in sawi teh le. Nangmah kha han in sawi teh. Keimah maw? Keimah chu Sente Fianga awm ka ni a. Phawngpui bulah khian Sangau piah lawk khi kan ni maw? A lo kal tawh lo awm Sente Fianga chuan. Aw, a ni maw ka pu. Kha kha kan ni a. Thil dang sawi tur vak chu ka nei chuang lo va, amaherawhchu nangmah chanchinah khanin tunhma ah Ram leh hnam roreltute leh hruaitute ina Zoram a hruai dan te kha kan ngaihtuah a, mipui an lawm lo em em a. Thu i han sawi leh i chanchin tlem te kan han hriat hian kan lawm a maw? Kan ngaih hi a tha em a. Tun tumah hi chuanin Pathianin a ruat ve ang a. Amah ngei hi roreltu atan a ting tawh ang tih te pawh hi kan ring tlat a. Kan venga hmeichhia pakhat phei chuanin. Kan enthui hmain bag leh lawk teng helai khan ka pu kha a tawng hlei thei lo a hnuk ulh deuh niin ka hria a rawn tawng dan ki a kha enge hnuk ulh hemi tawng hlei thei lo ki kha ang riauin ka hria kan en let leh lawk dawn nia. Sente fiang atanga rawn kal a ni a, Phawngpui bulah kan awm a tia rawn kal vang vang a ni hei. En let leh lawk teng kha lai te kha. Kan ngaih hi a tha em a, tun tumah hi chuanin Pathianin a ruat ve ang a, amah ngei hi roreltu atan a ting tawh ang tih te pawh hi kan ring tlat a. Kan venga hmeichhia pakhat phei chuanin An them a in thlan dawn khan maw? Hei nang chu engpawh ni sela in chakna tur develop te pawh kan pe ang chiang a, kan lamah hian awm mai rawh an ti a, an them a. Mahse ani chuan min them mah ula in tling chuang lovang, in hah mai mai, min pe thei chuang lovang. Tun tumah chuan Pu Duhawm hi Pathianin a ruat tlat a. Tumahin an chuh thei lovang a lal dawn a ni a ti tlat a ni. Chutiang rilru leh thinlung ngaihtuahna chu kan neih avangin a hun a lo thleng a, i han tling kha chu kan lawm lutuk a. Tuna sawi takah kha chu helai khanin tlem in a rang deuh a, kan venga nu pakhat pawh an thlem a party dang khanin development te kan pe cheng a, in leh lo te kan sak sak cheng a, tiang chuanin party ah vote tur khanin an thlem a, amaherawh chu An thlem thei lo. Khami chungchangah kha ka pu khian a rawn sawi lang a helaiah hianin. Kha kha an cut then niin kan hria a, amaherawh chu an lo cut lo ve en zel ang. Hmeichhia WA ho hmeichhia te nen ka pu nangmah an min lawmpui la hei kan lawmna tur hi kan lam ang an tia min sawm a theih tawp in kan ka lampui hlawm a maw tun tumah hi chu Ka lawm tak ber a ni ve a. Chuvangin ka rilru ah hian va kal langin a chungah kut khat in malsawmna va dil chak rawh tih hi ka rilru ah chak takin a rawn kal thin a. A rei em em a, tun tumah pawh ka rawn kal. Rilru khawih khawp mai hei. A mittui tla hial a ni ka pu khi khi a tirah khanin a tawng kha enge hnuk ulh kha tiang ang chi tawng hlei thei lo kha ang ka ti reng a chuanin an sawi chho an sawi chho a hei tunah hianin a hnu deuh khan a chin deuh mai khanin an mitte kha an tuai deuh a kha pawh kha ka la ring hlel lui a ni chu han a nih ngei khi tih theih tawh khatah pawh khan a chiang viau a marawh chu hetah hian a chiang ta viau mai a insum thei lo ni ka pu khi. Pu Dawma Chief Minister a rawn ni ta kha a lawm em mai a, amahna sawi tak ang khanin ram hruaitu a hmain kan lo hrawn tawh a, an lo inchhawk tawh thin a khatiang te kha an development thaw leh ram tana an hnathawh zawng zawng te kan lo thlir tawh thin a khatiang ani vang khanin ani hi lal ve tawh sela kan duh em mai a tia kha mi kha a tang khawp mai a, inthlan boruak vel leh khatiang zawng zawng te rawn sawi chho in tunah. A lawmthua kha tun hunah hian sawina chance a nei ve chiah a ni hmel a ka pu khian khi ka thinlungah hian a thawk reng thin a ti en zel teh ang khi. Thei lawk lawk a kei chu mahse Pathian hruaina leh avangin leh nang an hun chep karah inhmuhna remchang min siam chak hi i chungah hian ka lawm tak ngawt a ni. Kum engzah nge ni tawh le? Kum 90. Kum 90 maw? I la tha hle mai. I hming pum kha enge ni kha pawh? Phirkiaua. Phirkiaua maw? Aw. Pu Phirkiaua nia kum 90 ni tawh kei pawh a kum zat an sawi hma kha chuanin a la Upa lam tawh tih kha chu hriat a amaherawh chu a kum zat leh eng nge nia hmel leh englo khi la zangkhai ka tia hmel en aiin a kum kha a lo upa a, pa invawng tak pa hrisel tha pangngai tak a nih rinawm a, kum 90 tawh ah khi khitiang khianin a hawi her leh a che zia hrim hrim a khi la zangkhai a hmuh la nuam khawp mai la tlangval khawp mai. Kum 90 ah chuan i la tha hle mai ang. Pathian hruaina zar a ni ang maw? I taksa ti chak a nih kha. Kan rualpui te leh kan nau te zawng zawng pawh an thi vek tawh a, Sangava te kan chheh velah te pawh khian maw Pathianin min hruai zel a hei Pathian Innghanchan leh rin hi chu a hlawk a ni ka ti thin, Pathian ring ve mai rawh ka ti thin a maw? Hetiang chuan thu ka sawi ve thin a ni. Chuan tawngtaina chu in nei phawt dawn a nia? Aw, nei mai ang aw, rei lo te. Lo phei mai rawh hetah hian aw. Aw. Lalpa. Kan Pathian engkim chunga roreltu leh thuneitu Hallelujah Vawiinniah hian ka pa nangma enkawlna leh hruaina a zarah i chhiahhlawh chunga Bawipa kan Pathian i hnena Dirna hun tha min petu kan Pathian i hming fak in rawh se. Hallelujah. Ka pa hei i chiahhlawh hi Jeremiah hnena i ceih ang khan pum chungah ka siam hma che le chula i chuah hma pawh in Ka hria cun ka cherhhrang tawh a che i ti a. Ka pa lei le vanser i siamtu va in nia pawh hian he i chiahhlawh hi nangin cutiang lakah i lo cherhren tawh na le i hriatna avangin hun harsa le buaina karah te a hmai hruaisak in a hnung i dah sak che la. Va in nia hian aw kan Pathian I hnenah i chhiahhlawh ila Bawipa dil ni teh. A nunna te pawh Bawipa kan Pathian i hriat sak a. Chuvangin vawiin nia Mizoram mipui kan leh kan Pathian awmna pawh hre lo. Rilru hah leh mang ang em em a hruaitu nei lo ang a Bawipa kan Pathian awm chu vawiin ni ah hian Bawipa hei i chhiahhlawh hi lo thutthleng a thu tura kan Pathian lo thutthleng a thuttirtu kan Lalpa Isua Krista i hming fak in awm rawh se Hallelujah nangin a hma hruaina hnung dal chak zel la Solomon a hnenah Israel mipui zawng zawng hruai tur atan nang nih ruat lai khan mihring ka ni tih theih ka nei lo tih a hria a min dil teh a tih lai khan aw ka Pathian nang chuan. A thil dir tur leh kan Pathian ngen tur zawng zawng te pawh i hria a, a thinlung i hriat sak a. Solomona chuan i mi Israel te hruai tur atan hian finna ka nei lo tih a hria a, finna min pe rawh i ti a. A ti a, Lalpa, nang chuan ropui ni lo chakna te, chawimawina te dil lova i mi Israel te hruai thei tura finna min dil avangin ka tihsak ang che i ti a. Finna leh hriatna i pe a, a hma a lal zawng zawng te leh a hnu a lal te pawhin an hmuh theih loh malsawmna te nen kan Pathian nangin mal i sawm a ni tih kan hria. Chuti angin vawiin niah hian he i chhiahhlawh pawh hi He la thutthleng-a i thut tir hi nangin a hma hruai la, a hnung dar sak zel la, a hmui leh lei hmang la. Aw ka Pathian, hei Hallelujah, kan hnam hlauhawmah leh kan chipui lakah te unau der kan neih zia hria in nangmah ruang chunga fimkhur chungin manganna thlemna tih duhdahna Aw kan Pathian lo um mahse Lalpa khan Lalpa lal lukhum cawimawina a ni dawn. Ka pa i cungah kan lawm e. Lawmthu ka rawn hrilh a che. Voinia hian i chiahhlawh hi a lal ṭhutthleng hi nangin ti hneh chak tlat ang che. Ropui ni le cawimawi ni zong zong i ta ni che. Cu zong zong cu kan Lalpa Isua Khrista i hming in i khawngaihnak ka rawn dil e. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ai ka pe ang che. Enge ni a. Angai he ka pu tiang hi. Kum upa ho chu ka lo pe zel alawm. Kum 70 chin chu aw. Ka va han lawm na aw. Khai ka lawm na ka pu. Aw khiti chin zawng khi an video ah khan a rawn dah a. Patling an han ṭah hum hum tawh hi chuanin patling mittui an tlak zuih zuih tawh hi chuanin rilru a thawh dan hi a dang khawp mai a. Patling meuh an lam chhuah a tia mittui tla zuih zuih a ban an pharh tawh hi chuan a mi deh dana hi dang daih thin a ni. Tiang khan nia kan Chief Minister Pu Dawma hi upa lampang hetiang ang chi duhsakna hi a dawng nasa em em mai kan hriang a kha hmanni lawkah pawh East Lungdar lampang ami kum upa lam tawina Present tha deuh mai a rawn pe a, ma kut hmanga thil siam te a rawn present tawh a, tin hemi hma chiah video a rawn dah ah pawh khan Champhai lama an zinna ah khanin Keifang an chawlhna ah khanin kum upa deuh mai pakhat khanin a rawn dinchilh reng tawh bawk a, khatiang kha a ni a, tin a hma lam leh ah pawh a video hmasa lamah te pawh upa lamin a tawngtai sak ang chi te khatiang a office a a vat loh ang chi te khatiang ang kha a tam khawp mai a, kan Chief Minister Pu Duhawma Tuna rorel tura an rawn ding chho ta hi a bikin upa lam ho hi an thinlung hi lawmin a hriat a, lu chunga kut nghat ngei mai tawngtaina hun an nei sak thei khi an lawmpui awm ve ve a ni. Awle thlirtute in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.